Kan hriat angin zaninah kan thupui ngaihthlak ho tur, kan ngaihtuah ho tur hi Isua chibai buktu chuan kawng an thlak thin tih a ni a. He thupui ka hmuh atang khan ka rilruah thil lian deuh mai a awm a, chumi lam hawi zawng pawh chuan zanina Pathian thu kan ngaihthlak tur pawh hi kan rawn inbuatsaih a ni. A hmasain Pathian thu chhiarin i ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung hnih chang 11 leh 12 thu i ngaithla ang. Tin, inchhungah an va lut a, a nu Mari hnena naute an hmu a, an bawkkhupa chibai an buk a. Tin, an robawm te an hawng a, a hnenah chuan lawmna rangkachak te, beraw te, mura te an pe a. Tin, Heroda hnenah kir leh lo turin an manga hrila an awm avangin anmahni kawng lamah, anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian, Zainah hian i kohhran hote i hmaah kan lo kawn leh a. Zainah hian Isua chibai buktute chuan kawng an thlak thin tih thupui hmangin i thu kan ngaithla ho dawn a ni. Zanina kan thupui ngaihthlak tur hmang hian Lalpa i Kohhran hote thinlungah nangin thu rawn sawi leh la. I Fapa Isua Krista pian champha kan hman mekah hian Lalpa nangmah chibai buktu kan nih a pawimawh zia leh Thinlung leh tih tak zeta chibai buktute chuan kan kawng zawh mek hi kan thlak a ngai thin a ni tih hi a tharin min hriat nawn tir leh la. I Thlarau Thianghlimin kan thinlungah thu rawn sawi nawn leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan dil a che. Hei. Khawchhak mifing ten Lal Isua Krista chibai an buk chungchangah hian thil tam tak zir chian tur leh a he mi atanga zir chhuah tur hi Kohhran hote hian kan nei niin a lang a. Helaia khawchhak mifing an tih a hun laia mithiam ber ber a arsi lam zir mite Khatih hun laia mifing, arsi chanchin an zir atanga Lal Isua pian tur pawh chhui chhuak thei ngat khawp kha an ni ve a. Chutiang ang tak maia mifing te chuan Lal Isua pian tur kha an hre tlat mai a. Isua kha an rawn zawng a, a chanchin chu nge a kip a kawi sawi ngai lo turah ngai ta ila. Chutah chuan Lal Isua piang tur kha Heroda inah Khati hun laia lal inah khan lal thar piang tur kha chu a piang dawn ni a hriatna an nei a, Heroda inah khan a rawn lut tawp mai a ni. Nimahsela chutah chuan nausen piang hmuh tur reng reng a awm ta si lo va. Tichuan, arsi na hruai ang zel chuan an kal a, Lal Isua an va hmu ta a. Helaia Lal Isua an hmu a, an awm dan, tunlai tawngkam takin an reaction hi a ropui ka tih lai chu a ni a. A hun laia mithiam, mifing ber ber zinga mi khang mifingte khan Lal Isua Krista an hmuh khan inphah hniam takin, inngaitlawm takin chibai bukna chang an hre tlat nia mawle. Chulai chu ropui hlein ka hria. An finna hi a ropui a ni. Khawvel chunga roreltu, lei leh van chunga roreltu Isua Krista kha zu hai miah lo va mawle. Kan tunlai khawvelah hian mithiam tak tak, a khawvel thilah chuan thiamna ropui, degree ropui tak tak nei, nimahsela Lal Isua Krista hriatna chang leh chibai bukna chang pawh hre tawh lo hi kan tam lutuk a maw? Chu ringawt pawh chu zir chhuah tur pawimawh lutuk a ni. Zir chhuah tham a tling a ni. Mahrawh chu kha lampang kha sawi vak kan tum a ni lova, kan thupui thenkhatna hian mifingte kawng danga haw turin hriattir an ni tiin a rawn dah a. Chanchin tha Mathaia ziak bung hnih chang 12 kan chhiar chuan, Tin, Heroda hnenah kir leh tawh lo turin an manga hrila an awm avangin anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a tih kan hmu a. Helai thuah hian thil pawimawh deuh mai Kohhran hote hian zir chhuah tur kan nei a. Mifingte hian Heroda thu zawm lova a thupek dodal zawnga thil tih kha thil hlauhawm tak a ni tih hre chiang bertute zinga mi an nihna rinawm. Lal Heroda nun rawng zia leh a chet dan rapthlak lutuk hi khawvel history hian sawi tur a ngah mai a. Vawiin chawhma lamah pawh khan kan pastor ngei pawh khan a sawi tawh a, kum BC 29 naah khan a thuneihna chuhpui thei nia a ngaih avangin a nupui Mariam an ti a, Mariam-i chu a unaupa nen a that hmiah mai a. Tichuan hun a lo kal leh zel a, kum BC pasarihnaah khan a fapa te pahnih Aristobulus-a leh Alexander-a te a lal thut phah an chuhpui thei dawn nia hriat avangin a tihlum leh hmiah mai bawk a. Chung zawng zawng chu han ngaihtuah ta ila, hetiang ang chanchin rapthlak tak mai nei tawh a nih avang hian lalna leh thuneihna a neih zelna tur a nih chuan pawisa ka nei lo tih a chiang a, engmah tih hreh a nei lo tih a chiang a ni. Chu chu khawchhak mifingte pawh khan an hre chiang an hmu fiah vek. Mihring ngaihtuahna atanga thlir chuan chutiang taka a mi nun rawng thupek zawm lova a dodaltu nih chu thil hlauhawm tak a ni. A nihna takah chuan mifingte hian an nunna an thap a ni. Chu mai bakah chuan kawng danga haw tura hrilh an nih dan lai hi ka ngaihtuah mai mai thin a. Kei ni ta ila ka ring zo angem aw ka ti thin. An mumangah hrilhin an awm a. Mi tam tak chu ni lang chuan mumang mai mai alawm kan tiin ka ring deuh tlat nia. Chutiang ang ngaihdan nei mai tur awm ang chu kan awm nualin ka ring. Kei ngei pawh kei kei ngei pawh hian Thui tak ngaihtuah ka ngai ve tho mai. Tin, chu mai bakah chuan Lal Herodan thu a rawn ang ngei khan a hnenah engkim va hrilh leh ni ta sela, Lal thupek zawma Lal duh zawng tih chu a hun lai kha chuan an nuam sa ve lutuk a ni. Lawmman tha tak, mitvar man pawh tha tha tawk tak mai hi a lo pe dawn a ni tih hi a chiang ngawih ngawih mai a. Chutiang ang zawng zawng a ni chung chuan khawvel ropuina leh mawina neih ai chuan anmahniin an tawrh phah dawn, anmahni in tawrh phah dawn pawh ni se. Lal Isua'n lalna leh ropuina a channa tur a nih dawn phawt chuan Heroda thupek kha an dodal ngam tlat a ni. Chu chuan enge min zirtir a tum? Pathian thu awih nun a ni. Pathian thu awih loh ai chuan khawvel lal ropui hmelma nih an thlang zawk a. Pathian thu awih loh ai chuan khawvel lal hmelma nih chu an pawisa lo zawk a. Chu Pathian thu an awihna chuan Lal Isua Krista sahimna tur a rawn siamsak ta a ni. Chulai te mai chu kan rilru ah lian sela pawimawh in ka hria. Zaninah hian Kohhran ho ten he Lal Isua Krista piancham pha kan hman mek na ah pawh hian chu Pathian thu awih nun chu kan nunah hian lo thar leh sela. Pathian thu a nih phawt chuan ka lo hrehawm deuh dawn a nih pawhin, ka lo nawmsak pui dawn lo a nih pawhin ka zawm zel ang ti a Pathian thu awih nuna kan intuk luh hi a pawimawh a ni. Chu chu Kohhran hotena kan tih tur, kan zir chhuah tur atana pawimawh a ni. Kan thupui then pahnihnaah hian Lalthar chibai buk chu kawng dang zawhna tur a ni, Heroda kawng zawh tawh lo turin tiin a rawn dah a, rawn dah thiam hle mai a ka ti a. Heroda kawng zawh tawh lo turin an rawn ti a, Heroda kawng chu eng kawng nge tih lai kha kan ngaihtuah chian a pawimawh ta a. Nichinah khan kan sawi tawh a, a ropuina leh a lalna, a ropuina te, lalna te, thuneihna te a neih zelna tur a nih chuan engmah tih pawisak lo mi a ni tih kan sawi vek tawh a. Helaia Heroda kawng a rawn tih hi chu mahni hmasialna te, duhamna te, sual pawisak lohna te, mahni nawmna tur leh duhzawng ringawt tih puitlin duhna nun chutiang ang rilru chu chumi ti puitling tura pawisak nei lo nun hi Heroda kawng a tih chu a ni. Tikhan a chiang mai awm e. Kan tunlai khawvela ringtu nun pawh hi uluk takin han inchhut ta ila tiro. Heroda kawng a kal hi kan tam viau mai lo maw le? Hei, zan ilo inkhawm te zingah pawh hian u ama hmang tam ve tawh tak tak kan ni hlawm a. Christmas kan hman dan boruak te pawh hi han inthlir let ta ila tiro. Mahni nawm nuam tih zawng, kan duh zawng leh kan chak zawng tih puitlin tuma kan lo tlan nasat thin zia te kha kan hre chhuak uar uar theiin ka ring. Kan nuam tih zawng, kan duh zawng neih tum reng reng a hun kan hman ral dan te, kan hlimna tur, kan lawmna tur, kan lungawina tur, kan tisa chakna puitlinna tura kan tlan nasat thin zia te. Chutiang ang tih puitlin tum reng reng a thalai te kan phu suau suau mai te kan ngaihtuah chian a ngai a nia. Chu nunah chuan kan lut mek a nih hi. Zainah hian Kohhran hote hian chu chu kan ngaihtuah thlen a pawimawh hle in ka hria. Chutiang ang kawng a kal mek nia kan inhria nih chuan kan rilru kan siam thar leh a pawimawh dawn a ni. Lalthar chibai buk awmzia chu kawng dang zawhna tur a ni a rawn ti a. Chu kawng dang chu eng kawng nge tih lai hi kan sawi leh atana pawimawh em em mai a ni a. Tizawng hian han sawi ta ila, hei Krismas hmang mek kan ni bawk a, Krismas a lo awm chhan hi i nge ni ang? Engatinge Krismas hi kan neih ngawt tak mai le? Engatinge Isua hi a lo pian ngawt mai le? Johana bungthum chang 16ah chuan, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, ti a. Pathianin min hmangaih avangin a fapa mal neih chhun chu kan tan min pe a. Chu thil pek avang chuan Krismas hi kan nei ta a ni. Tizawng chuan a tawi zawngin sawi mai ta ila. Krismas a lo inṭanna tak chu thil pek hmangin a ni a. Chu thil pek chu midangte nawmna turin, midangte ṭhatna turin, midangten malsawmna an dawnna turin, midang tan, Pathianin a hmangaih mihringte tana a thil pek avangin a lo inṭan a ni. Chu mai bakah chuan Philippi bung hnih changa atanga chang riat thu kan chhiar chuan Tirhkoh Paula chuan, He rilru Krista Isua pawh a awm bawk kha nangmahni ah pawh awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih thei ah a ruat lova ti. Bawi anga in, bawi angin a, bawi anga a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, a thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta, Kraws a thihna ngei chu, a ti a. Lal Isua Krista kan tana he khawvela a lo kalna kalkawng hi a na mai lo hle mai, a bum boh teh mai a nia. A ropuina leh a lalna te, a nawmna tur te, ama tana a thil chak leh nuam a tih, mihring lamah pawh ni sela, a thil chak leh nuam a tih zawng zawng a dah tha vek a. Min hmangaihna avangin Pa thu awi turin kan tan a rawn inphah hniam a, a rawn inpe ral thak a ni. Chu chu Lal Isua kan tana a inpekna leh he khawvela mihringte anga lo awm tura a rawn pianna kalkawnga a rilru put hmang chu a ni a. Tirhkoh Paula khan chu rilru ngei mai chu nangmahni ah pawh awm rawh se tiin Kohhran hote hi min chah a ni. Hei hi pawimawh hle mai. Lal Isua nun atanga zir tur pawimawh tak mai keinina kan kawng zawh tur nia lang ta chu mahni nawmna leh duhzawng ringawt ngaihtuah lova Lal Isua Kristan lalna leh thuneihna a chan theih nan leh midangten malsawmna an dawn theihna tura mahni hrehawm pawisa lova Pathian thu awih tura inpekna nun hi a ni a. Chu nun chu Kohhran hoten kan zir chhuah tur atana pawimawh tak mai chu a ni. Chu chu Lal Isua'n a Lal Isua Lal thar chibai buk tura kan rilru put hmang tur leh Lal thar chibai buk tute nun kawng tur kan zawh tur chu a ni. Zainah hian chutiang ang rilru pu a. Nau thar, lal thar, chibai buk tura kan inbuatsaih thar leh chu a pawimawh hle in ka hria. Tichuan a pathumna atan a pathumna ah hian Nausen chibai buktute chuan khawvel ropuina kalsanin hma lam an pan thin. A van pawimawh em ti rawh u. Nausen Isua chibai buktu nunah chuan Paula'n a lo sawi tawh. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theiah a ruat lo va a lo tih ang khan. Khawvel ropuina leh kan tisa chakna tipuitling tura reilo te nawmsak aia midangte nawmna tur leh midangte tana thil tha zawk tur ngaihtuahtu, midangte chhanna tura mahni hrehawm pawisa lova Pathian rawngbawltu Lal Isua Krista hnungzuitu kan nih hi a pawimawh lai ber chu a ni. Chu chu kan zir chhuah tur atana thil pawimawh tak mai a ni. Kan nunah hian Lal Isua'n hmun sang ber a chan theihna tur leh Pathian duhzawng anga nung tur chuan Pathian thuawi pumhlum tura kan inpek thar leh hi a pawimawh a. Chu nunah chuan Pathian chawimawiin a lo awm thin a ni. Chu chu Paula nunah pawh khan chiang takin hmuh turin a awm a, tizawng hian han sawi ta ila. Tirhkoh Paula kha a hun hmasa lamah kha chuan a hming pawh Saula a ni a. Saula a nih thin lai kha chuan ringtute man thintu, ringtute ti duh dah thintu, ringtute Lal Isua hnung zuitu khawma a tan inah tan inah te khunga chutiang anga nghaisa thintu kha a ni. Kristian te, Kristian hmasa te khan an hlau em em. Nimahsela chutiang ang tak maia Lal Isua Krista zuitu te hotu ni thin kha Lal Isua Krista nen Damaska khawdaiah an han intawh chiah kha chuan engin a han chhun thlu ta le? Saula niin engin a chhun thlu a, a lo tho leh kha chuan Paula a ni ta daih mai a. A tlu Saula tho Paul an tih thin hi dik tak tak a ni. Saula ni thin kha Paula lo ni ta daih mai a. Ringtute ti duh dah thintu ni thin kha Lal Isua hnung zui tu rinawm, Isua pasal tha rinawm a lo ni ta daih mai a ni. Lal Isua a taka tawktu, Krista a taka chibai buktu nunah thil inthlak thleng a awm thin a. An nihna khawvelin a hriat dan pawh a inthlak thleng dawr thin. Unau duh tak, chu nun inthlak thleng chu i nunah hian a thleng ve tawh em? Krista chibai bukna tak takah hian kan lut ve tawhin kan hria em? A pawimawh teh mai nia. Lal Isua chibai buktute chuan an kawng an thlak thin. Chu nun inthlak thleng chu a thleng thin a ni. Lal Isua'n engtin nge tih kha Chanchin Tha Mathaia ziak bung 60 chang 24 ah te, Chanchin Tha Marka ziak bung riat chang 34 ah te leh Chanchin Tha Luka ziak bung kua chang 23 ah te khan thu inang that mai a rawn lang a. Chutah chuan Lal Isua ngeiin a sawi dan takin tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puiin mi zui rawh se tiin a sawi a. Chu mahni nawmna tur, mahni duh dan ang ringawt ni lo, Pathian duh dan anga nung tura inpekna nun kha Lal Isua hnung zuitu nun chu a ni. A sawi chiang khawp mai. Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se. Lal Isua'n kan nunah hmun sang ber a chan theihna tur a nih dawn chuan, Lal Isua hi chawimawi a lo awm theihna tur a nih dawn chuan, Lal Isua'n lalna leh ropuina zawng zawng a chan theihna tur a nih dawn chuan khawnge lo hrehawm ve deuh ang hmiang? Kan duh dan ang chat pawn thil thleng lo mahse Lalpa chawimuaina awmna tur a nih dawn chuan khawnge mualpho ve ang hmiang tia Pathian thu awi tura inpek pumhlumna ah hian Pathian fak leh chawimuain a awm thin. Chu chu Kohhran hote hian kan hriat thar leh a van pawimawh em ti rawh u. Chumi rilru pu chuan he Krismas hi hmang ila Kohhran hi a hlim lohna chhan tur a awm hleinem. Chutiang ang rilru pu chuan he Krismas hi hmang ila kan chhungkua kan hlim lohna chhan tur a awm hleinem. Kan nawmna tur leh a kan chak zawng kan duh zawng ringawt mai ngaihtuah leh uma kan tlan avang hian alawm chhungkua kan rum thin ni. Chutiang ang rilru pawh Krismas kan hman thin vang hian alawm mi tam takin Krismas ah hian kan nun kan tihchhiat fo ni. Kan tisa chakna puitlinna tur ringawt kan zawn thin vang hian alawm thla hnih thla thum a ral a, thunun tur kan awm leh teuh thin a ni lawm ni. Chuvang chuan Lal Isua'n min zirtir ang a, a hnung zuia mahni hrehawm pawisa lova nitin a kraws pu a, kan tisa chakna, he khawvel thil ropuina te, nawmna te, mawina te, heng zawng zawng hi Isua Krista kraws ah khan khen beiin a awm tawh a ni tih hria a, a duh dan anga nung tura kan inbuatsaih thar a. Chutiang ang rilru pu a Isua hnung zuitu kan nih hi a pawimawh a ni. Chumi rilru pu chung chuan he Krismas leh kum thar hi hmang ila, Kohhran hote ah hian Thlarau Thianghlim a lo thleng ngei ngei ang. Kohhran hote hi kan hlim ngei ngei ang. Pathian malsawmna a tharin kan dawng leh ngei ngei ang. Chutiang ang tak maia nausen chibai buktu Pathian duh zawnga Pathian thu a nung tura inpe thar leh kan nih theihna tur chuan Lalpana thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se.